o tuna hian model veng task force secretary pu joseph lalhmang izola komna hun kan nei dona ama sain I tun lockdown chung hianin task force malakna lian tham min thil theyang model veng task force hian nia tlang au mangte he hriaron dar atang khanin mipui kan inge na chuan mipui pawh kan zom tha hle maya tin chu ba ka bazar kal hi mimala bazar kal hi kan phal lova a hu hovin an mamo hi kan lakhoma task force committee hian kan lei saka chu veng chunga kan sem kual le thina chu ba ka chuan bcm model te tin anhuaya fellowship te thilpek ting khom le khotlang mi mal chung kwa thilpek ting khom cheng nuai chuang kan kuta hin a lut to a churang chuan khochunga mi har sa te chuan cham mai tur nia kan hriat te kan zong chuaka sum fai te tin a chom mi ang zong te abu fai ang zong te in kan sem kuala chu tiang chan ma kan la ve renga tun thleng hian kan la kalpui ani ni chuan veng chunga har satna lian tham tok emo anomem kan veng ho ni lova za somriat vel hi kut na thoka ei zong kan ni a kan har satna hin ang te ta chuwang chuan malak po hi azau du khop maya chu tiang anga ei tur nei lo em chu kan nei lova mai ro chu nei lo mai tur ang chi chu sei to ang khan task force atangin tan puina kan pe ve a abei tham viu na a tung kheng hian ang ngei ang chi chu kan nei lo nin kan thria ani chuan veng chunga home quarantine engza om min thil thengem quarantine hi pali kan nei ve a pu oi takin thatakin an hunan tingka vekani ani chuanin hemi lockdown chunga mi puite han cha du emo awareness lampang han soi du deute inem hey mizo chu kan hlau tong thong luaya kan thla muang le thuaya chuti lai chuan kan then om stay ta te kan hnai tak taka a hri kai thar positive mu chu bel zel ani a kan thlamon ang ai hianin kan din mun hi a che thein ka hria a chu wang chuan film zui zel ki chu kan ti mak mo ni in ka hria tu te film kur zel turin kan in cha ve du ani